Aw Lalpa min hmangaih thintu Zainah hian hun tha min pe a, i ming fak leh chawl mawi turin Lalpa tlemte kan lo kal khawm ni a, Lalpa mar chu kan hne nei awm ang tih kan ring a, he chapel hi i luah luma min awmpui dawn i tih kan hria lawm thu kan hrilh che a ni. I thu kan chhiar tur te tlem kan sawi zau tum hmang hian min pawl a, min ti chak thar turin i khuaina kan Lalpa Isu Krista min rawn dil e. Amen. Le Bible chang pakhat kan chhiar ange. Chanchin tha Mathai ziak bung sawm. Bung 13 chang 44 na Vanram Vanram chu lo a ru phum ruk ang a ni. Chu chu min a hmu a, a thuk ru a, a lawm em avangin a neih zawng zawng chu a va hralh a, chu lo chu a lei ta a. Tih thleng ni sela kan Bible chang chhiat a Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. He thu ka rilru a lang chu tlem te sawi lawk ka duh tlem hle a, kan inkhawm hi kan tlem ka ti lo kan tam ka ti a ni. Rophum ruk tih hi mite chuan Krista chanchin tha hi an lo vah vaihpui nasa khawp mai a. Lal Isua vang hrawm tin reng an tuar a. He he damdawiinah ngei pawh hian kan damdawiinah ngei pawh hian Lal Isua chanchin tha hrilh avanga natna tuar thih ngam a lo awm te an awm thin a ni. Mahse Lal Isua va an tawn a an lawm thin a. Rophum ruk lu tak Lal Isua rophum ruk Vanram chahbi, vanram ro kha an hmuh avain a ni. Mahni an ka sawi a, ei veina numa diki nen kan inkawm char char a, engmah kan ta lo, ka ro ka neih chhun chu ka lal lukhum chu chu min ruksak thei lo a ni. He khawvel thil chu Satan min ruksak a, kan mihringpui te min tihchhiat sak a, min laksak thin a ni tih ka sawi a. Tah chuan ka rilruah thil tam Tak in phum rual sawiin ah hian keini pawh Lal Isua ropum ru hmuh tur heng hunah hian kan kal a. Lal Isua Krista chanchin hria a, amah pawlah hming fak leh chawimawi tur kan kal a. Lalpan ka hming avanga pahnih pathum chu ka tel zel a ti. Zai kan thu ngaithla zawng zawng te hian khawvelah nula tlangvalna ro a awm lo a, sum leh pai ro a awm lo a, concrete tha tak leh rangka chakah hian ro a tling lo va, ro dik tak chu kan thlarau tana kan dam laia kan thaw Kan tih ve chhun Lal Isua hnena kan fanau ro chan te kan thlen leh kan unau te kan chhungkua Lalpa ro kan ni em tih zawk hi ni. Tu ro nge i nih ve le tiin ka inzawt a, Setana ro nge i nih a Krista ro tih ka inzawt a ni. Zainan ro phum ruk lu tak mai mutun Lalpan min buatsaih a, hun tha hun lawmawm min pe a, kei pawh helai hmunah hian phur takin rawng kan bawl a. Hei damdawi kawmna hi a rei tawh a ni. Thangkhat lian zet a nia kum 60 na tur tuin ka hmang mek a. Mahse natna kumah Lalpan awm mah ila rophum ruak min hmuh tir a hlim takin Pathian ka fak a, lawm takin Lalpa ka chawi mawi a, min tlantu chu ka hriat avangin Lalpai ka fak lo theih lo a ni. Lalpai hre chiang ila kan fak lo thei lovang. Zena lungngai tur kan lo a, kan lungngai ai kha Lal Isua lungngai tawh a, kan tuar ai kha a tuar tawh a, mang anna khuruang kan awm ai kha Lalpa mang ang zo tawh a ni. Zena'n he natna khuma awm zawng zawng te pana rophum ruk kan nei thei tuin Lalpa chu a inpeih reng a, chu ro min pek chu a intiam a, a inring reng a ni. Hun lawmawmah ka ngaithla chia, chhandam nia ah. Enge Bible chuan chhandam nia entie ah Lal Isua Krista khan ah ka tanpui che a ti a ni. Lal Isuan min tanpui a, Lal Isuan ro phum ro hmuhtir min hruai a, a chang chuan dang ah ro nei reng a ro chan ka nei lo, ah khawvelah hian min siam ta ro chan ka ni zawk tih hla siam tin lo siam ang kha. Ro chan hi kan nei lo a, min siam min siamtu min dintu ro chan hlu tak chu kan ni. Vawikhat chu hei rawngbawlna nei tum khan hei te te ti hian kan kal a, tah chuan mi hi an lo tha hi ka ti em em a, service ho khan ei tur te kha min pe a ti khan ka ril tang ka lau em em a, a hei te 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 an han lam a, an han kual ka hmu a, ka lam chak ve lutuk a, lam thei bawk sia. Khatah khan Lali khatah khan Lali sua tak tak hmuh tuma kal te nge tisa dam duh kal kha tam zawk ang aw tih kha kan luan ang a ni. Vei zanah pawhin Lali sua ropung lutu keini tah hian tunah hian mi mi panga kan kal khawm hi tu. Mahse Lalpan kan tam aw kan tlem lam loin ka hming avanga pahnih pathumna chuan a tih avangin Mi in a lo a tih chu, chu lo ah, chu lo ah chuan ram lo a lo nei ta, chu ram chu a tha a, bu a tha dawn a ni tih a hria a van ang hian. Lal Isua hian engkim a tha thei a, siam thar lehna a awm a ni tih hretute chuan Lal Isua hian an vat eng thin zawk a ni. Chumi nun nei tur chuan kan bu phal tin Lalpa i pan ang. Kraws dang chuan chu zawh zelin a hniak nung kan zuinah hian Harsat leh mang ana tawk mai la ka him a ni, thlipui ruahpui lah ka him a ni. A mak mange van lal bera chuan in ngai tlawng a hring mi chan lai khan nuam sa thei kha hrawm tin reng chuan ranthleng leh kraws maw a lo thlan le. Zainan ranthleng leh kraws Lal Isua thlan avangin Lal Isua tan hrawm Tuar ila, Lal Isua thihpui ila, ṭahpui ila, luipui ila, hlimpui ila, lawmpui ila, nunpui ila tih hi ka duh a ni. Zain lo ngaithlatu zawng zawng te, min lo entu te, he kan sermon ngaithla a lo hria tem, Lal Isua hlimpui tham, ṭahpui tham, buaipui tham Isua a lo ni tih hriain Lalpa ah chauh hian i inhlut hi i inphum zet ngel zel ang u tih ka insawm a, Krista aia nung tumah Krista aia Nunna pe thei leh lal ropui an awm lo a ni. Khawvel lal ropui te chuan min kiansan thin a, kan rin te pawn min phatsan thin. Mihring chakna ringa, mihring batha chakna Lalpa hawisan thinlung chu an chhe dawng rawh se a tih angin Lal Isua hawisan hi a hlawm a, Krista hawisan chu Lalpan an chhia a dawng rawh se te pawh a tihna ang a ni. Chuvangin Lal mihring te loin Lalpa vanram rophum ruk hmu turin kan mit te mingin kan Bible te keuin Krista kawng dik chu i zawh zel ang u tiin kan insawm a ni. Kan Bible chang che kan sawi tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.